Tun cuma chuan mar chume special bei penek kan siam ho anga hei hi bawngsa ani a he recipe hi kum sang ni le som ni pahni eat right mela competition ti Millennium Center rooftop a chuma loman pakhatna kan lo don pui to kha ani a siam dan ni lo thlir howang o ama saperin bu fai miso bu athi sham chuanin kan hmang anga chu kan silfai anga kan chia wang ri anga tarkar khat emo kan chia anga chuminu a chuan kan thli hulanga kan la her don ani chumi kan chia chung chuanin bawngsa kha kezi khatli achan ve tlun tuma hian kan hmanga hei hi kan silfai nuwa bel tlema cha de uhleka thir bel man po poilova kan bel ni rem chan anga khanin kan kang anga kan kang er deuh dawn ani kan kang kan han ti khan tel kan tel lem lofa bawngsa hi tlemin a thaute tel deuh boka ati hlang ngot ai chuan hetiang aru ne na in pol hi tuidu a kan kang anga kan chok anga engemaw chen kan hnu a hetiang rong alo ni thleng khianin kan kang anga tianga kan er deuh hlek khianin a thau ti po kha lo chuaka arim te tuya toplama chuan chi kha al tok ni a kan rin kan al mai don ani kha ka chu mani al do dan te lo ni ta sela chuan tui kan chuan so sa kha kan lei anga achim tok zen zone leita ila ti chuan pressure cooker a kan chhum chuan a min hma a an phit deuh bor a min mai thina a mai ro chu pressure cooker ti hi duangin sa hi a hang tok lo deuh lek ka ti thina wangin tiang hian bel cha deuh hleka a min thlengin a min nem pher si lo ani thlengin kan chin anga kan chhum anga gas po hi sang lutuk lova tiang hian kan ur dawn ani engemaw chen kan ura a min ve dawn hnai ta tia khanin marcha hi kan an thlak anga marcha hi tira po thlakila a poilova a min that po le marcha chu pumin a ngei bik thina miso marcha a sen kan ti ang a ro her som kha ni theisela tha a chuan kan an chin le wang dawn ani tia kan chhum chung khanin ni chena bu fai kan chia kha hei kan han thli hula ro lutuk lo tlema hil tok ani huna khanin hernuam tok ani huna khan ti hianin grinder a kan da anga kan her som dawn ani chu bu fai kan her som sa chu kan bawngsa chhum hin sa a khanin kan pol dawna heta tui kan da hi bawngsa tui kha kan la chuak thena kalo da dai masa thina chuti ni lo chuan changphut hi a khal du ema wangin tiang hian kan da dai kha kan mang thina ai eng kan manga ai eng hi eng lutuk ni lo tlema ai eng rong tak lam deuh hi a rong hi moi du ka ti wangin ai enga po khan eng em ni lo silong ai eng tlema eng dum lam deuh lek kha ka thanga tiang chu atuya khan ka chawpol rok nu a bawngsa chhum hin sa a khan kan zuk dei du ta a heta ka tang hian uluk taka chaw anga ya amongte a bet tu em maya amonga a be lo na turin hetiang hian uluk devin kha tokin kan chok anga tin mei po salote a kan ur to dawn ani chumi zaw chuanin ei ti hianin ba khor te so thing te purun zung te le purun hna kan ti mai green onion te kha kan thlak te a heta hian kan du chuanin thil dang tui ni a kan hriat leng ser te po kan du chuanin kan tel theia a mai ro chu tlang pui thu in leng ser te chu kan tel lem lova heta tang chuanin mei hniam te a uluk taka chaw a vil uluk kha ani ta deuh mai a minute nga emo kan la chuang le anga tiang chuan bei penek tui tak kan ei to mai dawn ani